Thingsen upa khu mi pa in rem thu soitum viau ma se akal pui pa upatum sanga ten an zom thei miau lo wang le ama khu mi pa jok mi doi zep le mi tlon chingan pu tak hial wang chuan lungdam lo zetin angoi jok atang ta a upatum sanga ril ruput mang chu khu mi pa chuan makatiril rungei mai Thingsen mi Káwl Tlangpela bung som pasari na ziak tu Tmawii upatum sanga thuan soi manga chuan Tlangpela te thian ho chu thiam lo le thal thla masatu an nitlat mai sia chuta lalpa chuan char lama Tlangpela te ho chu kaulut ta a anni pathuman lo lu chuan pa thiau le tai bonga chuan thim lam hoinan hmel an thupa an thukun ta chal maya helai hi ziak tu ko zo thei hun masabera khan kan zota tai ani chu tai bonga kan han ti kha chu arap thlak dewani aziak tu hi mi frang tak mai ni wang hian ati du tak tak main kan rin deuh wang ania wal upa siam ku nga chuan mit mei manga Tlangpela te chu hril zo zo in mi eng fi awak lo atang mai po chuan an ni chuan an hai hau lo mai le Tlangpela zahlira le lalfa pa sai ngura in chung laman lo lu layan tlangwal ron hruai te dan chu Thingsen khon bol upa khumi pa chuan lo hai hau lo mai ngun taka lo thlir chuan tu bernge Tlangpela ni ang ti churin dan lo nei ngal ve maya Thingsen lalpa than hrangan an hminga han soita ka chuan rin lo zok chu Tlangpela lo ni rengin zahlira zok chu Tlangpela emoti khania alo sei chuak mai lo ero ain chhir lo hle mai lalpa than hranga chuan an thukal lai chu fapa te thian ho han hril le dap dap nu chuan Tlangpela te pathum chun ter ta at mai le chuti lai tak chuan lal nu chuan a vok chu chhum chu suan turin a fapa sai chu tir zui zat boka aum nai zok zaliran ne so zet mai kha pruk be zeta suan vok ta ka chuan tap chak mei po a eng zual te sota chu mei eng ngei mai chuan tai bonga te mel chu ron en ta ale pasal thatuai tir Tlangpela chuan pa thiau en ran chung chuan kha kan khoram bal chunga mai ni lovin kan lal ina nge in melin la ron lan ngama ni mo kan rambal chunga ka mu le huna cheu chuan in lu zuara ka ngai tong cheu ka ti kha ti le pa thiau pan chu rol tamaya pa thiau bulat thlen ma chi chuan upatum sanga chuan lo dangin tlangwal rem thu soi tumin kan lo kala kan chunga chem sen le ki nuam hle mai si mo kanau hruai te hi khoi cha ka ni chuan keimin ma chhon ma saka nga yang alo ti tamai si Tlangpela thinrim chuan lal in chung ni lo se chuan che ta tho mai ome chuta lalfa pa sai ngur churon in rol vatin kapa min lo thiam te pona son heng mi doi zep nen hian soi fel tur kan ne ti in lalpa than hranga chu mit mei zawa tharum tho na thleng mai dona hria ta wangin khon bol upa khumi pa chuan ba na ron phar ta thuaya lalpa min thiam te khai keini chu kan lo va trin to zok mai ange dam da pa ti lai chuan upatum sanga chulo in rol le in kan pasal thathi sen kha thon in aluang ral lawang ma ni tap chak zola chuan in huai zok poni the in choi tur sanu fa chumin pedon lo ani chuan zanin la la hian kan chuak nga lang tu khuama hi in rem do palai te kuthak tu manom ngai ka hrenek lo e aron ti ta mut mut mai si an khon bol khumi pa pui ti chu chek tlak tlak mai ani lalpa than hranga chuan thinrim in sum tak chung hian thudik hrelo chuan kalal in hi chu san mai la lo e tuna pasal tha Tlangpela hian kan wal upa ro chuan zuk mu dana tangin han soi te se ti in Tlangpela chu thu soi tur chuan soma khumi pa in thudik hria ta du violain upatum sanga ero akol ta hra mai sia khumi pa chuan khap le ma se ama chopa dem le tak sia wang chuan Tlangpelan thuzat ve em po soi ma chuan upatum sanga chuin hro sana sata mai sia lal than hrangan fiak thak maya atoke thudik hrengam lo khopa doi zep palai hi ka hmutuinek lo cheu kalal in chung po za lo chuti takain portak mai ni ka pasal tha te le walu pa te hian do tan soi ka hrengai lo we nungdama he khuai chu sanin du ni chuan zan in la la hian lal chapo ro lu ra hne na chuan ka thu cha chu wa thlenang cheu
atiram ve tamak mai le Thingsen khon bol upa khumi pa chuan poiti taka thupa choi mol mol chung chuan hnuwa dola lal in chun chua santa a engdang ti thei om ta hek lo le an ngam lo chala chil hnomin khothren om mel ma an siam don chu ni mel ta sia poiti a chek tlak tlak mai lo chu khumi pa la in ti thei anei ta bok si lawa azan la la chuan an thlen in chu panin kal tur chuan an in siam mol mola kot chua lung do an thlen thleng po chuan tai bonga le pa thiawa chun la tong hau lo upatum sanga ero en shro sana sangang mai lalpa than sanga chuan na upa tele pasal tha ho chu en kualin khati kha kan thu chu ni ta sia kan thiam na renga thiam lo min chantir phe tan tum vei rol nen an upa tum sang tak kha kan ti thon sak nge yangai ta ni mele ka upa tele ka dai ngul te u enge in ngai dan ni ve hlom le ati muang ban char char tamaya khon bol upamin sanga pa chuan khu pa puan sui tha chat chat chungin ni lalpa kan va chou chuale boina kan zona zeng po ni lawa khati taka boi chou chu boi le kan boi po ni ang chu hei bu seng po kan zo to a kan la phur zo lo ti chou ni to a do thu tran ma khati khopan tang hoi ni chuan keini thu di ka tang tur tan chuan hu phur om tur omin ka shelove kan tlangwal tele pasal tha te poin nun chan han zir nan pon chak khopin karinge aron ti zom zata upa soiluela phur phura lo tangin lalpa khuanun sa angaya leido nei loin hei chen kanum ve to a zan in thla pui ka thlir poin milu khaiwa takasin mo kan boruak tur shelok ang zia zangin reingel chu ka thlir takha a thei angarangin in pu cha tamaila enge poyang ni a khote le thiam lo zok in ngai dam di la ne khati takamin chou mai ni o wang lai wangai om ta ve ati wang mai boka lalpa than sanga chuan a pasal tha le wal upa te chu enin an ngai dan han ngai chang le ria an ni lamero chuan lalin remati chuan nak tip mai chu ponin pe thu an lo soi fel eta heti lai hian zolbuk lama chuan tlangwal leng chuak pe lo ho chuan pa upalam zolbuk kai ti ngai thla in achang len lo thum le hak thina trau mi cherchi chungchang pulai ora soi chun lo ngai thla thap mai boka pulai ora chuan kan no pan lai chuan kan khopi amai kan kho epsi amaya hian tlang lian tha tak mai hi om thina atlang pangper kan kholam ep tu chu leipui han the chang te po kan nei thina atlang sang lai berle pirvo mai nuailam chia ero chuan kham sang zet mai omin chuta chuan khuai po an kai na sa thina chumi wang tak po chuan khuai kham kan ti mai thina atlang la khuai tlang kan ti thena me la ain me na ro zan kha chu kan pon towa kanin tira me kai dia adot le chuan khuai o murmur kan han ti zom le zata a hun lai kha chuan a vanuam thin cm chutia kan pon to khuai raw le ma changa kan ri khat hat lai tak chuan khuai tlang lama chuan me cher pakhat chi hiron te tawa wa maya kan thian pa sang lue churon tlan let le vatin enteu ramwa kan omani mel mange so me cher de wa mai aron ti hluta chutia kan thlir thap lai chuan me cher chuin dot zela in lakain aron eng ta thlia maya an nung berami a thim ma deuh chi chuan a hnuailam dewa chuan a kual zong hian pakhat aron dele wa buka achang le an kuala achang le angil in dot zat hian an engkal thlia buka chutiang zel chuan zan leng not ar khun ma zong chuan omin mu nom ti zet chuan kan thlir tareng hlom mai ani achang in a bial papa achang le mun tam taka in then darin an in zom le veka makti taka kan thlir thap lai chuan tlangwal nula rim ho an lo kala trau mei cher chi ani thu min ron thrilta a an mei cher chit po chu in zui le di in khuai kham lama an liam zota a ati rual chi chuan tlangwal lengi run kai ho po zolbuk panin an ron zai ho ngal hloma zolbuk kai thar le tlangwal ho chuan la chel viau ma se lai ora pa le thian te po chu tho train vai bel an siama an ma ni in lam theu panin an ho ta hlomani
tlangwal tamzok zolbuk an thleng to ange ti vel tura chuan wal upa le pasal tha thenkhat po in zolbuk ron thleng ve in tlangwal lo tong long ho chu tu ma khap si lo hian an re ngal diaka wal upa ho hnunga chuan tlangpela te thian ho po an pathum chuan bo belan ron bo liam ve zal zala zolbuk bo belan bo liam felta mo tia chuan wal upa siam kunga churon ding chuakin lal in laman ro rel le thukeu thluk dan churon soita a tlangwal ho la chulom zok ni om tak hian an ho dur mai boxia ral la be ngai lo then khatero chuangai na hrelo zet hian an thungoi ve reng thunga muang le kho sa thin ma ni se lal fing tak ro rel na hnuai om ti taka zen le silai mu la siam bel chiam lo po in an nei nga sa hle mai sia leido nei loin heti chen kan lo om ta a tuna ero kan va chau chu ani hau lovin thingchang khuaten kan laka hriam lekin kan valupa ro cho po hei tun thlengin kan singa ala tel theilowa keini na phuba lak sakin in rem du ma ila anma ni lamina por zong li ra thuan lak tak sia wangin rol rala in bemo khua in bemo chukan ma chon don ta ani naktu khin buat sai nan mangila an palai te po kha khuan lalut bik lo tura ngaila chet kan lak khalangai don ta ani ma ni hriam hreile man ron nei ang khalo chei uluk theuila kan chin tur chu nak zan lama kanin hril chiang le don nia ti in wal upa siam kunga chuan a soi dapa thu soi zo meu chuan mu turin anin buat sai zui ta sanga ma ni mut muna theuan ngai dan chun soi zui sap hloma sang lian le soi thua ma hi tlangpela te nen hian in rual deuh thoma se an pumrua tet ba ka tle ma than thu chi an lo ni ve bokawang hian zolbu kan kai rual talo mai khania hunrem chang an nei phot chuan in kom ve fovin ngamla anin ngam tlak na ro mingpa ngai le moi hnai han in ko po hin nei mang bar lo thina tlangpela le an sali rahi chu mei thai fa ve an niawang hian an lung po arualin han in mai za tur chuang an om hran lova lalfapa sai ngurama ti to na kalain sang lian le soi thuam an ron tel ve le zel chuan an omati nuam lo lek zok hiala an ma ni rol puidang le ami mirin ma ni kom tok po hrelo le thleng tlor zuan an ti zau thin la an hreve reng bok nen amai ro chu an ma ni vakom masak niloin an ni te lul kom du ron pan han nar thula om si lo chu ti hian anin zui ve nol chu ni maya sang lian le soi thuam chulal khon bol upafa ve ni in sayala lalfapa anilu mai sia anni ang mi thai fa komatan chuan an sangma mainan hreve thin ani heti chung hian anni hola in tlangpela chu an za in an ho tu en thiam hle mai si upa soiloe chuan afapa soi thuam hne na chuan taya zanin mo zolbu ka in tumta ka tu nen bernge ni thurol puite nem le ti na hriat to sa chu zot zui bawa soi thuam a po chuan sang lian ane nan ni thu soi pa chuan an thurol puiten an kai san vek to thu nen lam chuan a soi bara zolbu ka omdan moi le ayo pa za turte an thu nial ngai ani lo thu le walu pa zai ngai renga khosaka that thu te hril malin upa soiloya chuan na fapa chu thu tha tin renga fa a khon bol upa fa an ni na chuang mai lo tur le mi chia le mi thai fa te en niam ngai lo tur te amai ro chu dik na tran chuan a top thlen thak ngam tur ani thu te hril lai chuan ngun takin soi thuam chuan ngai thadau dawa chutia an pa fa an lo in zil mal lai chuan pon lama tang chuan thuam lei luai I man to em ti aron ri chuaka soyala chuan pa en zau chung chuan sang ek lo lut photte alo tilet lunga upa soilue berpo chuan fa te in ko dan le in ngam tlak zia hriat chuan a khiru suka sanga in chunga ron lu chuan an pani chuan a fui zom le zata tuna chuan tlangwalin lo ni ve tak don ta a in no pan line than mo po lang to lowin pumrua po van tlang pol in ni phatareng maya hein chakna le tharui hi midang chung tlak nan ni lowin
tran pui ngai le amamo tak tu tan mang thi nang cheu hliri inaw mut bu chui pe fel to em he thian pa lo thleng to ania e khai taite midang ne na thil ti ho ni khuwa in thian te nga zo kan tang ngai lo ania kal to ro ule ala ti zui shama an mut bu nei ang chu pu bor lak chungin sang ate thian dun chunin pu chuak ve ta a zolbu kan thlen ma chuan an hingalo ko dat tuan omabang chuan an ding rual chata kha inwa ma em sang e ka te thian dun chu zanin chu kan dim hau lawang chu lo in ring te u lalfa pa sai ngur na ti chuan sai lulian kan u to don lo che kan tiat to che hi sang lian chuan lo ti fara Tlangpela le zalira la chu zazatin an lo nui kura heti lai tak hian kot chua lungdo chuan hlado chamaron rivau vawa wal ruale kan sala khane zinga khuanu trap ailo ba same nir kai le mo len ni e moi mo ka than hi e silai lon thom chuan ron zui nga zatin voi ni aron puak dura no pang ho pon to tur pon chuak chuan salu zon turin kot chua lungdo chun pan ngal traka zalira le Tlangpela chuan an u za chewa o chun hai hau lo mai abula rotlinga om nge in an ring boka zan khat riak le karam wak tura chuak khan nia rem chan lo na rem chang takan ne wangin Tlangpela te thian ho hian an zui talawani kha tleirol pani khambela le ro khaman hruai ve thunga an van ne siamin an rialu tlaila la in zukla an ka phlau maya zan khat re pinan ron ho puita ani no pang ho chuan salu chu za chewate in pan puin an rilai laya chutia hlado cham thom an hriat chuan parku ngele chong pui po in aular larin zalira naw zaliani la chuan kalvelo hlau emin a u chong pui puan bi lai chu lo pot ve dor buka zaksi kallo theilo in ngai boxi chuan artuyan puan hnuai ru trata an vathen chuan midang po an lo omnual to renga parku ngile chongpui mel an han puthut mai chu za chewale rotling alom si zak boxi chuan hmui petin an nui puta mi hriat lo kara artuyan in pe emoti na kalain lo murutu an om kar mai le zolbu kai tharan nei zan ani boka tlangwal ho po lengirun bel mai loin anom khumuang thapa atuk mai an ramutur nen then khatril ru hel hol fe tok la bolo an ramwa zan khatlek chung an khobo ruak loin lumlet thut mai hi za chewle rotlinga hian an sheman lo chi a an ramwak tur chu ani chi atlailama khan thingchang mi khual khan nei ve chi ani renga han hriat ngai nala aum heklo zolbu kai main valu pa siam ku ngale pasal tharenga chuan za chewa salu chun valom koi zoka chuta chuan salulom nol puyan trin hnu chuan zufang tuitling in pa in an khochan chin chun hrila an hreve ta chawani kan pasal tha pani nom lo meu chuan kan ro noi nak tre palo male pasal tha renga chuan ati bala rotling ale za chewa chulo nui deuh tet chungin anin mel rala pasal tha hanin ti em sai chu phulo anin ti tak zetani hetian boinak nak lai hian Tlangpela te point za chewate in chu thleng zui ve zatin kalkonga chuan anin fiam pa bora Tlangpela chuan kan ram mut hun chu kan lalfa pa hi kal velo se thange aron ti chuak phong maya zahlir la chuan rang fe mai hian ni alun lo lak hlau mai chuan kan lalpa chi mang mai don sin tro keini la in kan veng him du der don si lowa aron ti zom nga zat boka lir nok nanga ven him ka ngai khanglang lo o hla om lo thlen huna ka phena biruzu zu tur ti hriat reng lalfa pa sai ngur na lo ti chuan an nui butlor tlora chutia in fiam bor chung chuan za chewate in chunin chhir thleng chop chil chuni tamaya kongkabulan thlena ama saberakal lalfa pa sai nguran tleng relanor tol zochi churing deuh mai hian zalira chuan za chew nar kowang tile sai ngura in chunga namlu rok churual tamai sai ngur ti ngai na hrelo ru tuk hoi boi vel chu Tlangpela nen chuan sum hun thim china chuan an lo nui kia maya
lalfapa la chu soi mai tur hra si lo le zak tak mai chuan chhuata ading ngoi reng mai sia wal upa siam kunga zahlira le tlangpela mi za hra chiang em mai chuan alo man thiam thuaya saya khaiwa mal ve helama hian ron thu ve te kan zahlira te pahni zat hi chu o ti na nui pa chur chura chutia wal upa siam kungan han soita ka chuan lalfapa zaklutuk po chu zia ta huaya tlang tin pel hlir nokanen khan in chak lawang o ti balbal chung chuan thutnan ko mu lama chuan a thu ve ta rama chu kanar chu ti pa kuta sathisen kai nu chunga zahliran anara han tuai mai zong atuama insum theram omlovin an nui zo ta veka anma bak ti turala tam sia wang chuan za chewa saka chun chan pui sok soka ha po soi theilo chuan zolbuk lama anin son pheita a rama an sare phizu phok phoro pui pui chanania ina channon le angai fo ziek tu an rol thar hruai ro khamale khambela chulal sa lo han pe mai tur chuan an tir zui zat boka an sahon hiram wa na kal mi pali te hian inza thewin an in sema an rol thar hruai pani te po hian makanti in nanin thlashung ru hial zo kani zolbu kan vathlen chuan tlangwal ho le zolbu kai thar pani po lo thapin anni hoin bo belan bo liam rual chi chuan an ti lai chun chol thapa walupa siam kungan zolbu kil thim sir lam deulo thudun khar mai soi thuam le hrang lian chu muta thuaya e khai zanin chu rol thar buan tur kan nei don ani mo khaile thil dang kan soi main tu na buan tu la hian lo chuak ula tungai bultran don cheule aron ti chuan hrang lian chu ron chuak thura apuan ven soi chingin buan tu la chuan ading tawang mai ama buan turin zahlir aron chuak tamau mai chu hrang lian chu lom lo lek lek zok hiala fiam thu ne na chok phul ne le in ring si ani walupa in khaile ati rual chi chuan in phoitum chuan an trangngal phat maya hrang lian an tranalak tak tak ma chuan zahlir chu kang vok mayale a en tu te chu lo thum hukin akange ti nan awa anin len le dan ngai to in zahlir kan chun lo ring lo theu ni turani ama zahlir zok la chuan hrang ek ka tran ve mani kha khoi nge se ek khoro thleng rokin ka han for teng che kha keima zalira zatin thang ti le hrang lian a kong han man chat chu rual le ta hrang lian a chuan zalira ti taklo zia hria in le a hne du don lo ti hraran chung chuan han phoi kan tum ve te thin ma se a zo lo a cha chu ni bere chuta in dai khal tuma hrang lian a nawa kher zo chu chiang lutuk mai hian zalira chu let ta tual maya akong dom vong pa in oi kanu analutuk ti na vial tangol ngol mai si achak le chaklo chiang taka sheturin ro hlutala kha buan man ta si lawa ain tu tela in hrathiaman ommang barlo le ngal nen kil khata tlangpela le lalfapa nui dir chur churero mei pui enga mit meina wakhap zuk zuk thina atho thumna po buan du talo chuan kong domina kal buluk luka walupa siam kunga chuan soi thuama chu kawin abuan turin lalfapa sai ngur a ko boka tlangpela lo in rol vatin khai lalfapa meu kan buan tuala tlom mai zongin kan zaklu tukange keima zokin le ti in sai ngur ma tak chuan avading ta chata ama la chu nui du der mai si lowa sai ngur la tlom du bik heksu akai thar zok buan talo chuan an ma ni pani chunin buan ta chiam maya zahlir atang lutuk la chuan thim chin atangin an mong alo vadek thul zolbuk thom chu thahul hul takani hetian in ti hlimlai hian an ria thau loin lalpa than sang le a khon bol upa te chuan ngoi rengin an lo thlir ru thup chuni in a khotlang walte in po na that zia mu chuan alung oi chu khisuk suka walupa siam kungan atoke aron ti chuan anin thla ve ta rama anin buan chuan zolbuk boruak chu tinuamin rol thar pani po atitlang nel ngal sar mai renga hei hitlang pela te thian ho tumber po ani rengani
val upa le pasal tha siam ku nga churon ding chuakin atuk laman rammu kaldan tur vel chun han soi dap dapa pasal tha re nga chuan ole hei kan hria tangin naktuk maya thingchang pan chuan kan chuak don ania kara zan khatal ria tul don awangin man mo lutuk lowin tuk chuan bar zwa lallung do akal tur zong zong chuin nga khom tur ani ang tin kan vaya kalarem don lo awangin akal lo tur te poin vui vai la mai lovin kho chunga om nu nau te le kan lal te lo ven him kha ral ru na kal tluk zetina poimo ti kan re thiam tlang don nia tuna akal tur le tur lo chuwalu pa siam ku nga hian han ti fel sela ti in zolbuk mai pui hnung puak chuan a thu fel ta thana Thingsen in zani nu fa zet khuwa chuan pa le tlangwal ral kai rual ringot po an thanem fu mai tam poimo rualin tongpong tam tur ringot po ni ber silo tuna tlangwal le rol thar chuak thar ho hi voi khatma ral ru na la chuak lo an ni nuka hei wang tak hian wal upa tan po thlan thiam fe ngai don ani heti lai hian wal upa ro chuapo amu mai mai thei bi khau lo mai an lei kapuya chuan in hol chuakin anu pui vok cha chumin afa paro hlir oi dar dar chunga zai pa rat rat chunui suk suka thade chungun taka thlir vung vungin e khai milu khai ni hi naktuk mai kan khoram mut na chan la chu keima kani bera keima berla chu heti mai hian engma ti theiloin ko chu ni sia o damahan rik sia mai ka han chak te lul em thadela in milu khaiwa mai boxia valo tlingmol teu khai heti ngot chukan ni kum khuwa bik em lawang chumo ti in nama chuan phun sap sap renga an pi ara lango dur thim khup mai chu thlirin chu ngote chuan lunga len vong vong mai ani kong le lama chuan anaw te le a thian pa siam ku nga te chu ngai tu hau lawa pasal tha renga zachewale rotlingan oma anaw dewa tlangpela te thian ho an la om cheu boka amai ro chu ralbe hi churam sabe ang mai chu ni hau lo tiangai tu chuan ama mol chuan telve chaka ti ngai na la om der si lawa wal upa siam ku nga chuan rem hretak mai hian remalo ruat rukhiau maya kaltum veksi kal lo tur han in ti la nuam bok si lo chu akal tur ho zong chu an vai hriat kher ngai lovin an ma ni hril mai thazok in a hreta a alo bek bor fel then maya atuk zinga ero ral kai rual chin zong zong chulal mula chu vek tur ni in chuta chuan akal tur le kal lo tur chu an in thlir fel mai don ani zolbu ka tlangwalom ho po lengi run kai tur chuan an in zui liam ta dia hemizan kher hi chuan tuma leng rei then om hau thung lo a then hlau le khur anom lain then khatero kal lo tur zingan tel hlau et anom ve thunga an walu pa le an pasal tha te hian an tlangwal te hin rechiang thokhat boka tam tak kal ai chuan huai sen le ral rel thiam deuh tur tam lutuk lo fel fai tak kal mai chu thazok in an ring ani